Kum 1940 niin Indonesia-a khaw pakhatah Meiwa chu pasal nei turin a lo inbuatsaih mek a. A nuin duat taka a sam khuihsakin malsawmna a dawn zel theih nan a fuih sauh sauh a, a fanu chu a thlah hreh hle. A tukah a pasal thar tur Banu nen inneihna hun chu an sakhaw danin an hmang tan a. Puithiam awmna lam an pan lai chuan tuten emaw gate an rawn hawng ri thuai a, Meihuai hlim hmel a danglam zo ta. Kum 2025 niin Tasia chu a pasal tur nen inhualna hun an hmang dawn a, a thiannu Arinin uluk takin a lo chei. Chuti lai chuan an thianpa photographer Febri a rawn lut a, Tasia mawizia sawi deuh luamin an thla a laksak a. Tasiai pasal ni mai tur Salim a rawn thleng hlawl. Tasia chu duat takin a fawp a, chutih lai chuan Febrian thik hmel tak hian a lo en kar mai. Hemi hnu hian ceremony chu an tan a, an chhungte lehlam lehlamin thil pek chi hrang hrang rawn kengin Salim chuan thusawina hun a nei a, Tasia nen an intawn dan vel sawiin fa anga latu Linda leh Chandra te hnenah lawmthu sawi a, Salim hi a tet laiin a nu leh pa ten an lo boral san tawh a ni. Hlim taka hun hmang chhunzawmin Zuno an dawm tlang a, thil an ei lai chuan Tasia in pitar pakhat a va hmu thut mai. Mitkhap kar lekin a bo leh daih a, Tasia chuan a mitthla ah thil dang a hmuh chhunzawm a, inhlui tawh tak gate rawn inhawngin A chhungah chuan hmeichhe pakhat ruang a lo awm a, a ka atangin phengphehlep sen a rawn thlawk chhuak zui. A tukah Salim nen tukthuan an ei lai chuan a rilrua a awm reng avangin a ngaih tha lo chuan a thil hmuh kha a hrilh a, Saliman a lo ngai pawimawh lem lo. A nu leh pa dik tak te chanchin a hrilh a, a hriat theih chinah a thisen zawmpui chu a nutei chiah dam tawhin An pahniha va tlawh a duh thu a sawi chhuak a, bathroom ah insilfai turin a luhsan. Salima hnar a rawn thi ringawt a, a hrukfai mawlh mawlh lai chuan mi pakhatin rawn khawlin a nutei Kimfang boral thu a rawn la hrilh zui. Salim chuan awi har a ti em em a, rei vak lovah a phone lo ri lehin a nutei boral ta anga a hriat chu a ni tlat mai. Salim hnenah chuan an khua Lasima rawn phei vat turin a rawn cha a, phone a la in disconnect zui. Salim chuan mak a ti em em a, bathroom chu chhuahsanin Tasiai pitar hmuh kha a lo ding reng mai. Salim chuan Tasia hnenah a nutei chungchang hrilhin, Ka kal ngei a ngai, a thisen zawmpui damchhun ka nia, ka tel lo chuan vuina hun an hmang thei lovang, a ti a. Inneih thlalak vel suit a hun tawh nen Tasia a lungawi zan lo va, mahse thihna a nih vangin Salim chu a hnial ngam lo va ni. A tukah Lasim atangin Salima'n Tasia a rawn call a, an khua rawn kal ve tura tiin Febri pawh a sawm nghal a, hetah photoshoot na tur ram mawi tak tak a awm alawm tiin Tasia chuan a thiannu Arin leh Febri te chu hruai a tum ta a ni. Zanah Salim chu an khuaah rawn langin a nutei boral ta thlalak chu zana chibai a lo buk a, thawm a hre tlat mai. Tasia mangchhiain a lo ti buai a, Salim a ruang hmuhin a harh chhuah hnu chuan a va khawl nghal a, mahse a tlang thei reng reng lo. A ngaih a tha thei lo va, Salima te khuaah chuan amahin a va kal ta ringawt mai. Zanah thlengin ina a va luh chuan a lo reh thiap a, Kimfangi thlalak an tarna hmunah khan lutin phengphehlep sen a lo awm a, a thlawk sawn nghal. Inah chuan Salim a zawng kual ruai a, pindan pakhat atanga rawn chhuak thutin a kuah nghal vawng vawng. Tasiain a mumang kha hrilhin hei in chiah hi ka hmu ni, i ruang kuangah a lo awm bawk tiin a awm a nawm theih loh thu a hrilh a. Saliman, Naktuk zingah ka nutei hnenah a malsawmna dilin kan tawngtai dun anga a reh ve mai ang tiin a tawng thlamuan a. Chuti lai chuan pindan pakhatah hmeichhe pakhat mo thuama inthuam a lo ding reng mai. A tukah Tasia te chuan malsawmna dilin tawngtaina hun chu an hmang ta ngei a. Hmeichhe pakhat kha an hnung lamah rawn lang zawkin Tasia chuan midang an awm ve tih hre mah se engmah a sawi chhuak lo. Rei vak lovah a rinte an rawn thleng a, Salim ten lo hmuakin Febrian a thianpa Harja a rawn hruai ve nghe nghe. Salim phone a rawn betu Ko chungan a nutei bungrua a rawn keng a, Temple ah sawn hnathawkin ka awm a, mamawh in nei chuan min rawn hrilh dawn nia tiin a kalsan. Hemi hnu hian Febrian inchhungah chuan thla la kualin Harjaan an camera a lo enfiah vel a. Chutih lai chuan Salima lu ah thisen a rawn far thut mai. An enchian chuan a bo leh daih a, midang a hrilh lem lo. Pindanah Arin khan Tasiei thawmhnaw hak tur a lo entir a, hlim taka awm reng turin a thiannu chu duhsakna a hlan bawk. Arin chuan album hlui tawh tak a hai chhuak a, nula chhe lo tak thlalak lo awm nualin hmeltha a ti em em a, a phone in thla a la nghe nghe. Chawi lai chuan a thlalak chu a hmu a, hetiang hian Tasia ka chei ve dawn a ni tiin a phur hle. Saliman midang hnenah chuan Meiwa a nih thu hrilhin a pu pu leh farnu a lo ni reng a, zaithiam lar tak a nih thin thu sawi leiin Meiwa zai records hlui tawh tak a play sak. Midang chuan uluk takin an lo ngaithla a, Tasia erawh a awm a nuam thei reng reng lo. Hemi hnu hian Tasia-in thleng a sil laiin Febrian a rawn pan a, a duhzia chu a zep reng thei tawh lo a ni. Tasia hnenah chuan tun hmaa a duh thin zia a sawi chhuak a, Tasia-in a nih chuan tinge tunah chiah ka hriat, i tlai hret a ni, nang chu thian tha angin ka en reng ang che tiin a lo chhang a. An piah lawkah chuan thlan ni awm tak va hmuhin Febrian, Saw eng thil nge ni a? tiin a zawt a. Tasia chuan, Salima chhungte an phumna a ni mai thei a ni, tiin a kalsan. Hemi hnu hian Tasia chu uluk takin a inen a, a awmna pindan chu darthlalanga a lan dan nen a inang reng reng lo. An leh hawi chuan light a rawn thim zui a, a phone light hmet engin hlauthawng tak hian a thiante va pawh tum a, a tawpah Kimfangi thlalak awmna hmunah khan a lut hlawl. Chutah Mokawr ha hmeichhia kha a rawn lut ve a, Meiuai thlarau niin Tasia chu mangang takin a ṭe chhuak. Saliman light a rawn on a, a lo kuah nghal chung mai. Saliman, Meiua kha pasal a neih hmain a boral a, eng thil nge a chungah thleng chiah ka hre bik lo. Ka nutein a thih hmaa a sawi dan chuan kan chhungkaw member boral ta te tan nitin thlanah prayer stick kan dah ngai thin a, a boral tak avangin keimah chiah stick chu chhi thei ka awm tawh. Nitin ka va chhit ziah ngai a ni an tih chuan Tasia-in Hetah hian i awm reng a ngai dawn a nih chu, fate kan nei ang a, engtin nge ni ang? a lo ti a. Saliman, Naktukah prayer stick chu halin kan va tawngtai ang a, i thil hmuh thin pawh hi a reh ve mai ang, Meiua thlarau thlamuang taka a chawlh phawt a ngai a ni, a ti a. Tasia chuan an pa tan engkim tih a inhuam thu a lo sawi ve bawk. A tukah Arinin a thiannu chu a lo chei mawlh mawlh a. Rei vak lovah Saliman tawngtai turin a rawn hruai. An kal hma chuan Arinin pawhdawhah phengphehlep bakilh a hmu chhuak a, an awmna bul lawk thlanah khan an va tawngtai ta a ni. Hun an hman zawh chuan Arinin bakilh kha a thiannu a khim tir zauh a, inchhungah uluk takin thla an la leh. Chutah Tasia awm dan a rawn nuam lo leh thut a, Meiua te inneih nia thil thleng kha a mitthlaiin a hmu ta uar uar mai. Japanese sipai ho an rawn lut thut a, inneihna a kal an chhungkhat te chu thatin an buai nghal nuai nuai a, Tasia chu ni khaw hre lovin a tlu hnawk. Khuma an mut hnu chuan Febrian damdawi ina hruai turin a ti a, Mahse, Saliman amahna duh chuang lovang a ngai lo ve a ti deuh tlat a, a hnar rawn thi lehin bathroom ah luhsan. Febri chuan duat takin Tasia chu an chul vel a, a banah a lo vuan ve bawk. Hetih lai hian Harjaan an thlalak lo print in Tasia leh Salima thlalak hnungah chuan midang pahnih an lo lang ve a, Febri a lo hmuh vat. Tasia kha a lo harh chhuak chiah a, A thiante inhnial ri hriain tukverha a va dah chuan Harja'n thlalak chungchang kha a rin a lo hrilh a, haw leh vat a duh ni. Tasia chuan hla in play ri hriain record player ah Meiwa a lo zai rat rat a, an hawi phei chuan kawngkhar bulah a thla a lo ding reng tawh a, Tasia chuan a zui ta a ni. A pindanah a hruai lut a, a bo nghal hmak. Tasia chu hawi kual vel ruaiin pindan bang chu a rawn khi thawt thawt a, midang a hrilh vat. Saliman bang khikna laiah chuan a verh kua a, a chhung an han lut chu meiuai ruang a lo awm reng mai. Arja a uak tuar tuar a, a tlan sawn nghal. Meiua chuan tlereuh bawm a hum tat a, Saliman lak sakin an hawn chuan an inneih zungbun a lo awm. Tasiain hlau chung chungin Meiua chu ko va, a ka atangin phengphehlep sen a rawn chhuak. Hemi hnu hian an thu khawm a, Saliman a ruang kha a awm tih ka hre reng reng lo, ka hriat zawng chu ka nutei boral hnu khan Meiwei thlanah prayer stick ka chhit ziah loh chuan keiman ka tuar dawn a ni, a ti a. Midang chuan a ruang kha phum vat an duh thu an sawi. Harjaan thla la tur chauha rawn kal ka ni, ruang buaipui tur ni lovin tiin a haw san a. Hemi hnu hian Meiwei kut a rawn che tial tial mai. A tuk zingah Tasia urhsun takin a tawngtai a, Arin rawn lutin a bulah chuan Meiwei ruang a lo awm reng mai. A thlan lungawmna zawnah a phumna tur an lai nghal sawk sawk a. Kuang ruak lo awm rengin Meiwa chu an phum ta a ni. Hemi hnu hian Arinin hmeichhe zai rat rat ri a hria a, va pan zelin Meiwai pindanah khan Tasia a lo awm reng mai. A biak mawlh mawlh pawn a lo chhang duh lo va, ngawi rengin a chhuahsan. Arin ngaihṭha lo chuan Temple ah kaw chung a va zawng chhuak a. Inchhungah thil thleng a hriat ang ang a hrilh vek. Khaw chungan a dan theih dan kawng khat chiah awm. Kei chuan mi sawi ringawt ka hria a, mahse min pui theih chuan in buaina chu ka chinfel sak thei ang cheu tiin a lo hrilh. Heti lai hian inah Febrian Tasia hnenah a la duhzia tlang taka hrilhin he in hi chhuahsan vat ang a lo ti a. Tasia-in, I rui deuh a ni lo maw? tih ringawtin a lo chhang. Febrian, Salim hi i kalsan a ngai, a chhungte chanchin pawh a hrilh tha duh lo che a, nakinah i chungah eng nge thleng ang, ngaihtuah rawh, a ti a. Tasia-in, Salim hi ka hmangaih a, ka thih thak thlengin ka zui ang, a ti hmiah. Chutih lai chuan Saliman tukverh atangin a lo en reng a, a hnar a rawn thi leh. Febri a beidawng duh lo va, Ka duhzia che hi hrethiam rawh tiin fawh luih a tum a, Tasiain a lo nem thlu thuaiin inchhungah a luhsan. Zanah Salim chu Meiwei thlanah a lo tawngtai leh a, Tasia rawn kalin Saliman innei tak tak kan la ni lova, kan chhungkaw an chhia hi i chunga a thlen ve ka rem ti lo, ka hmangaih lutuk che Tasia, mahse Ferbi sawi ang khan a tlai hmain min kalsan la ka duh ni a ti a, Tasia a lungawi lo hle. Engtikah mah ka kalsan lovang che tiin a mittui a tla zawih zawih a, inchhungah luhsan. Hemi hnu hian Tasia-in bakilh kha a la chhuak a, a en reng lai chuan phengphehlep sen a rawn thlawk lut. Chhuatah pangpar lo awm zulin thawm dim tak hian a chhui phei zel a, pindanah nupa tuak thar lim lian vak lo a lo awm a ni. Bangah chuan Meiwate nupa thlalak a lo intar a, Tasia-in hlauthawng takin pindan chu chhuahsan. A lu rawn haiin a bing deuh mup mup a, chutah Meiwei thla inchungah a letling zawngin a lo ding ran a, a kut rawn phar chhuakin Tasiai mitah tak a thisenin a far a, Tasia chu kum sangkha zakua 40 ah a kir leh ta thut mai. In kawtah lo awmin an hawi phei chuan Banu leh Meiwa te a va hmu a, hmangaih biah thu inhlan tawnin Banua'n phengphehlep bakilh kha a rawn phawrh a, Meiwa hnenah ka hmangaihzia che lantir nana ka siam a nih hi, i kianga awm reng turin ka duh a ni a ti a, a khim tir. Tasia chuan Meiwa te inneih ni kha hmuh chhunzawmin Japanese ho khan tualah an lo man khawm a, Banua'n a nu leh Meiwa te chu pindan pakhatah a nawr lut a. Sipai ho chuan an rawn man zui. Banu leh midang an kah hlum lai chuan tih theih nei lovin an lo thlir reng a. Zanah Meiwa chu lungchhe takin a zai rat rat a, bakilh chu invih hlum nan a hmang ta a ni. Pindanah Tasiain Meiwei hla ang chiah chu saiin bakilh chuan invih hlum ve a tum a, Saliman a rawn dang hman. Rei vak lovah Febri rawn lutin Tasia chuan a thil hmuh zawng zawng kha a sawi vek a. Febrian kan phum tawh sia tinge thlamuang taka a chawl thei loh tiin a hrethiam lo hle. Arin leh Kochung an rawn lang hlawl a, chungan an harsatna tawh mek tih reh dan a sawi ta a ni. Arin nen kan mamawh tur zawng zawng chu kan zawng khawm tawh a, an thil zawh fel lo kan chhunzawm a ngai. Meiua leh Banu te thlarau hi kan inneih tir dawn a ni, tichuan thlamuang takin Meiua a chawl thei ang, a ti a. Hmeichhia leh mipa lem an rawn ken chu dawhkanah dahin haw chungan thu an chham kual vel a, inchung a rawn khi thawt mai. Haw chung chuan Banu thlarau a rawn inlan ve thei lo, a thil nei eng emaw tak kan mamawh ni, a ti a. Tasiain an inneih zungbun kha hmang turin a lo hrilh. Haw chung chuan thil hlauhawm tak a ni. Banu thlarau ko kir leh turin tuemaw mithi khua kan kal a ngai, a ti a. Tasiain keiman ka va ko ange, a lo ti vat. Saliman a lo phal lo va, mahse Tasiain keimah ngei ka kal a ngai, i kiangah ka rawn let leh ngei ngei ang, ka tiam a che, a ti a. Salim leh Febrian meiwei thlan kha lai leiin zungbun kha an lo phum tel a ni. Haw chungan Tasia hnenah a thil tih tur uluk takin a lo hrilh a, Mithi khua i va thlen hunah Banua hming i la mang a, mithi i la nih loh vangin a lo hmu thei lovang che. Mahse, i aw a hre thei dawn a ni. A bul hnaia i awm ve leh a ban i chelh anga lehkha hi i hal dawn nia tiin nawlh nen a pe a. Heti lai hian Salim ten kuang lo lai chhuak tawhin Febrian Salim chu a vaw thlu tawp mai. Kawt chungan Tasia hnenah tu pawn an lo ko che nih chuan pan reng reng suh, i tal buai phang a ti leh a, ni khaw hre lovin a siam ta a ni. Tasia chu tho chhuakin a awmna chu a chhuahsan a, mithi tawh thlarau an lo awm nuk mai. A thenin lo banin an lo ko va, Tasia kal zelin a tawpah Banua hming ring takin a lam ta. Hetih lai hian Febri kha Arini bulah kalin an thil tih lai chu ti tawp turin a ti a, Helai hmun hi kan chhuahsan a ngai, Tasia ka va hruai ange tiin Salim a vuak thluk thu kha a hrilh bawk. Mahse Arin chuan a lo hnial a, thlanmualah phei vatin Salim kaihthawh a tum a, A harh thei bawk si lo. Tasiain Banu a lo la ko ṭiah ṭiah a, thlarau ho chuan lo hualin a awmna a hre thei reng reng lo. Hetih lai hian Frebian kaw chung kha a va that a, Kasia tih harh a tum. Chutah Salim rawn lang thutin Febri chu a chhu thlu ve thung a, Tasia a buaipui nghal. Tasia kha tualah chhuak pheiin meiuai ruang kuangah an lo mut zar a, a hla sak thin kha a sa ta rat rat mai. Chu veleh Banu a rawn lang a, Tasiain a kutah lo chelhin lehkha chu a hal vat a, rei vak lovah thlan tla phungin a rawn harh chhuak. A kiangah tumah an lo awm tawh lova, khaw chunga ruang chu hmuhin a hlauthawng hman hle. Thlarau koh chhuah an tumna pindanah khan Salim a va hmu a, Meiwei ruang leh Febri nikhaw hre lova awm lo thup tirin inneih tir a lo tum a ni. Tasiain Meiwa hian Banu chiah lawm pasala nei a duh, a thlarau ka va zawng hmu tawh sin a ti a. Saliman, A nih le, engtin nge kan tih ang, aw chung a thi tawh a, tih dan i hria em ni a lo ti zek. Chutih lai chuan inchungah phengphehlep a rawn thu a, Tasiain mit khap lek lovin a lo en reng. Chutih lai chuan Febri a rawn harh chhuak a, Salim chu thutthleng darh vek khawpa vuaiin chhuatah a rek bet zui. Karen a rawn thim thut a, Febri chu tho chhuakin Tasia kha meiuai thlaravin a lo luhchilh tawh a, inchungah a letling zawnga lo awmin Febri hnenah lawmthu sawi. Chutah Salim a rawn tho chhuak thut a, a taksa chuan Banu thlarau lo lut vein Febria bati ken lai chu a chhem hlum sak. Irene khan police a lo ko va, a rawn thlen chuan Febri a lo thi tawh. Salim leh Tasia hmuh tur an awm lo va, an thlarau phengphehlep dum leh vara changin an rawn thlawk lut a, Irene a tap nasa hle. Salim leh Tasia te taksa chu Banu leh Meiwa te thlaravin an lo thunun vek tawh a, kum tam tak hnuah khawlaiah an leng chhuak dun leh ta a ni.